Awle, tun hunah hianin Zawlneih Pu Joshua nen kan han inkawm leh dawn a ni a, ani hian Zoram mipuite tan thupuan tur thar a rawn nei leh a ni a. Engpawh ni sela ka Pu Joshua hmasain chibai le. E, chibai Shalom, Israel Shalom. Awle, awle, hei thu thar puan tur i dawng niin kan hria, engpawh ni se Zoram mipuite tan min rawn puan sak leh dawn a mi? E, a ni maw, a hun takah hianin rawn che thin a, a lawmawm e. Awle, awle. A nih leh i ṭan nghal pawp mai ang aw. Awle. Awle, hei, Lalpa thu a lo thleng a, vawiin ni hi keini Israel te tanah chuan kan kum thar Abid Nisan vawiin hi ni hnih ni a ni a, Nimin kha kum thar kan lawm a, hlim takin kan hmang a. Chutih rualah chuan pa hnenah te he khawvel dinhmun hi pa ka rawnna ah pa chuan tiang hian min rawn hriattir ta a, chute chu tunah hian A thu leh hla hi a tam lo em em a, amah chu a pawimawh em em mai a ni tih hi kan hriat a ngai a. Hei vawiin ni hi ka sawi tawh ang khan keini Israel te tanah chuan kum thar Abid Nisan Tarik ni hnih a lo ni ta a ni zir tawp ni a lo ni a. Awle hetiang hian a hmun hi vawiin zir tawp ni 20 thla thum 2026 a lo ni a. Bible thu ka han chhiar a hetiang hian thu a lo thleng ta mai a. Awle ngun takin Khawvel Zoram hian a bik takin kan ngaihthlak a pawimawh em em a ni. Daniela bunga chang 24 31 thu a lo thleng a. Hetiang hi a lo ni ta a. Bangah chuan kut tum a lo lang a. A lo inziak chu Mene Mene Tekel Uparsin. Tin, hei hi a hrilhfiahna chu a ni, Mene, Pathianin i ram chu a chhut zo ta a, a tawp a thlen ta. Tekel bukin i awm a, i tling ta lo. Persia i ram chu thenin a awm a, Media leh Persia hnenah pek a ni ta, a ti a. Hei hi ka nunah hian Congress an ni tih hi a lo lang ta a, chuan kut tum a lo lang a bangah khan kut bawr an chhinchhiahna pawh Congress chhinchhiahna chu kut phah a ni tih kha a ni ta mai a ni. Hei hian a hrilhfiah ta em em mai a, han a inhrilhfiah nghal vek mai a ni. Tunah hian Congress term hi a tawp chiang hle tawh a tih hi hei hian a sawi fiah chiang ta em em mai a. Amaherawh chu tunah hian a hnukhawiah chuan INC Congress ah hian Farisai vervek mi pathum te hian an awp mek a ni. An hming chu sawi a ngai lovang. Chu chu lo duh tawk mai la. Chuvang chuan Congress party chu bukin a awm tawh lo va, a tling ta lo a ni tih ah khan hei a inhrilhfiah nghal vek mai a ni tih hi lo hre ta phawt mai la Zoram mipuite hian a pawimawh hle in ka hria a ni. Chutih lai mekah chuan hetiang hian Jeremia Bungli ah chuan engtin nge kan hmuh? Bungli ah chuan hetiang hian a lo inziak ta a. Mla party hi Mizoram state tan sakawlh number 666 Zoram tichhetu party an ni. Jeremia Bungli Hiarmuang chu Jeremia Bungli chang sarih atanga chang 13 inkar thu-ah hian mna an dinhmun khawiah nge an awm kan tih chuan an headquarter kha Aragan ngawpui a ni tih kan hria. Tah chuan hetiang hian a lo inziak reng mai a ni. Mnf party an headquarter chu Aragan chhim ngawpui tih kan hria. Ngaw hnuai pik ata sakei bak nei chu a lo chhuak ta. Hnam te ti chhetu tur chu a hmun ata a lo chhuak mek e. I ram ti hriau tur leh i khawpui chengtu nei lo kha pati ram turin. Chu mi avang chuan Sai up sai puan feng ula, tap ula chiau vawng vawng ru. Kan lakah Elohim thinurna chu la kiang si lo va. Kan lakah a la kiang si lo va, chumi nia chuan heti hi a lo ni ang tih hi Lalpa thuchhuak a ni. Lal thinlung a zam zo anga Hotute thinlung pawh puithiamte chu an hrilh a hai anga zawlneite chuan a mak an ti em em ang. Tin, kei chuan, A Lalpa Pathian, he mite leh Zoram hi nasa takin i bum a nih hi. Muanna in nei angin ti a, khandaiin nunna chhun ta zawk si hi, ka ti a. Chuti hunah chuan He mite leh Mizo hnenah Mizote hnenah thlaler tlangsar kawlh vul vung vung ata thilum thlina tak ka fanaute zah fai tur ni lo, thiar fai tur ni hek lo, thilum lutuk ka thuin a lo thleng dawn a ti. Tunah pawh an chung thu reltu chu ka ni a ti a ni. Ngaite a lo chhovang chhumpui angin an tawlai dir thawn lei vir te ang mai te chu an sakawr te chu mupui aiin an chak zawk a, kan chung a va pik em, kan ral thum a nih hi. Mnf party hi Mizoram mipui leh hnam tan chuan an va han huatthal a awm em? A chhut thiam chuan chhut rawh se. Kum 1966 ah Independent an sual a, kum 1986 ah an lo haw a, Kum 2026 ah an beidawng a, lung an phun a. An number hi han belh khawm teh, a hnuhnung lam number paruk zel kha han chhut fial rawh. 1966, 1986, 2026, 666 an ni. He mnf party Lalthutthlenga thuttir leh hi Mizo Israel te tan chuan thantlin leh chi an ni lo a ni. Mizo Israel harh rawh harh a hun ta. Lallukhum ropui ber mai chu vanah Yeshua ka hmuh hunin kei pawn ka khum ve ang. Yeshua zarah Hnehna Lallukhum kan khum tawh dawn, This be the Lord for the life let been. Rorel lai party te hian Mizo te hi Israel Manesia thlah kan ni tih hi Mizoram sorkar hian puangin Bible ah Deuteronomy bung 28 chang khat atanga chang 14 thu anga ro an rel chuan Independent hi awl tein Pa Elohim hian thisen chhuah lovin min pe ngei ngei dawn tih hi Zoram mipuite hian i hria ang u. Aw Zoram harh rawh harh rawh tih hi vawiinnia hian kan chian a va han pawimawh tehlul em. Aw ka unau duh tak leh ka ngaih teh u. Heng thu hi ngaithla chiang ila. I bel chiang ve ang u aw, tun hunah hian harh a hun tawh, harh a hun tawh a ni. This free the road, free the last, free the land. Hetiang hian khawvel chungchang thungte pawh hi han sawi zel te ka va chak thin tak em. Khawvel Babylon chhungpui zing hnuaiah a riang hmanah zawl nei Daniel nun iangin ka nghahzai awn Lalram lo eng tur chu. Ka thlir ni tinin awm har lunglen a zual e, ka ngaih Lalpa Salom Zion lawmna chul loah chuan hlim lai a chul tawh lawng. Zawtin ka thil vela ka ram ngaih chu an hrethiam si lo chenlai len rual zawng hian i hmaihna thu hi khawvel finna hian a thil zo lo, ka tla pui bang thei lo chu nitinin Tiaupui kuama hnam tin Thanglian Tiaupui kuama hnawm tin Thanglian ang hian dawn lungruka Zion zu leng ngaih hian zual tlang a nei leh thin. Israel te an lehna hmun tur chu i buatsaih Zion khawpui Golgotha ah i hmangaih aw nemin min ko ka fa lo kal rawh tiin Israel tlang tin hmun ten a mi i tiam hruaikhawm hun ni ropui kan va hlahlel tawh em? Kan ṭah nan khua va rei ta em? Aw Zoram, Zoram, i ngaihtuah chiang teh ang u khai. Lung a va leng teh lul em? Tu hnunah hian sui lunglen hian kan hawi vel a ni hi. Chun tawng lo hianghleina avang luai thli la ṭah kan ṭul leh ṭhin. Zion ram hi ka pangai tawh tak em? Rome zam lung a leng zual thal favang nel te ki ve. Hui va len thiam ten zai lo sa. Zion ram kan ngai vawng vawng. Thing tin par leh tlang a ding di. Chhawk hlei par vul te zawng khian ngai ve ang maw ral tial ram saw sul lo tu ram ropui tur chu. Thu va awm har sir va leng leh tuar har lel te ki ve. Zawt in ka hril thei lo. Ka ngai mange Zion ram thar min hnem la lal munu e Naupang tlei zai kan rel ang tlapin kan rum Zion fate har ro aw Israel Mizo in lam let chuan Pa Elohim hnenah hian in lam let ang u Oh the breathe the Lord pray the Lord Lalpan Zoram hi min hmangaih em asin maw aw Lalpa hun tiam buatsaih ram kan thlen dawn, kan thleng hnai dawn tawh. Chuvangin, Aw Mizo Israel, i lam leh chhuak a hnenah ngei lo let tur a ni, Lalpa thu chhuak a ni. In lam leh tlang ang, aw, aw, rorelna hi luipui angin a luan theih nan, aw, vawiin ni-ah hian thuruk Babulon zawl ID kawlh hian Khawvela mite zawng hian i hmel mawi an rui zo ta. Aw hei Babulon fanu nang, khua rei kum tam min lo bumin tangka leh rangkachak lunghluin thuam mah la, ka ngai leh tawh lawng che. Ni bialna zu thlum nge chuan min lo hrai rui a, Zion tawtawrawt khuangpui thlanghar a tho turin min ko. Chungnung ber ropuina chu khawvelah a khat, rangkachak lalram i pek, a theihnghilh ta, a siamtu Pa Elohim kan theihnghilh ta, siamchawp Babulon thuru zo ve lungawi lo van tirhkoh a rawn tir a, chhuak ruk a mite tiin ropui chungnung ber elaw chuan sakawlh chhinchhiahna a inbel mite zawng chuan i hmel mawi an rui zo ang. Kum sang lal chawkil hunah du thlana awm chu Sibolon sawi thiam lo chuan i hmel mawi sul tawh dawn The Pretty Lord Foreign Man Lalbuatsaih lungrual a tlang zawk Zion khawpui thar nuam chu chutah lungngaih mangan buaina doral lian a bang tawh dawn Ka ngai lovang ka ngai lawng he khawvel buaina ram hi Ramhlun bawngte palai za sua Golgotha tlangah chuan a hmangaih aw nemin min ko Ka fa lo kal rawh tiin thlen ka nghal hlel, thlen ka nghal hlel, ka ngai lawng, Lalram nuam chu aw van Lalngur chawi, tlangza rel phur, ka tah nan khua reng rei ta e. Zion tawtawrawt khuangpui thlanghar a tho tur hian Zoram Israel te Pa Adonai Elohim hian min ko a ni. Aw le thu ngaithlatute zawng zawng te u. Pa Elohim hnenah in lam let ang u, in lam let ang u, Aw Mizo Israel, i lam let chuan lei leh van siamtu, ni leh thla te arsi te, chhun leh zan te fel taka ruattu ka Pa Adonai hnenah hian lawmthu hril chungin a hma chibai bukin innghaitlawm takin i kunin. Pa Elohim chibai bukin in hlan thar ang u. He kum lo thar mek hi hlim leh lawm taka a mi Israel ten kan hnaih theih nan kum leh lo thar tur chu ruai ruaia lian deuha ten khuang kan chawi ve tawh dawn. Parthlan kul rel rual chu keimahni tiin he kum thar hi lawm tak leh hlim takin i hmang ang u le. In zavai in duhsakna vawn lo Israel Salom kum thar Salom ka hlana chu ngaithlatute zawng zawng chu Pa Elohimin Tisa leh Thlarauah malsawmna leh lawmna leh rimna reh thei loh lo chu nunpui ka nei ta, thlamuang leh lawmin a khat a va ropui em, i ti tlang ang u, Hallelujah, ka lawm e, Joshua.